Awle thlirtute in zavaiin chibai leh vek phawt ula hei a hmasa in vawiin chu ah ka rose par mawi tak tak te hmasa lamah ka rawn dah a mahni kha chuan la par parh lo deuh a tunah hian a rawn par parh chho ta a han mawi em em a min lo enpui ve ula tiin ka rawn dah a saron ka rawn update dawn a inchung lampang saron te eng nge an an hlawm hei in hmuh ang hianin helai mi hi cherry red a ni a. A rawn kuh mum sep sep a cherry red ho kha maw hei vawiin tlai chu ka lawm hle mai ruah a rawn sur a tui hi ka pe hnawh hneh tawh lo deuh a ni inchung lampang chu maw chhan chu lei khan khawro leh over kha chuanin ih a chakna kha hip tur tur kha ah hip tur kha a awm dawn lo a chuvang chuan ah. Saron te kha an par te kha a ro ve duh anih chu maw a lei a ro leh lutuk kha chuan hei an kuh mum ve sep sep tawh bawk si a khuh inhmuh ang khuan ah kan saron te kuh mum lo pawh an la tam a a rawn kuh mum sep sep kha ka hmuh chak cheu a hei ti hianin ah kuh mum chakin an rawn intin tuah chho tan a then chu an rawn par tan bawk a chuan ah a then chu hei an rawn ti tet tet hlawm a an par tur an rawn in. Tintuah tet tet hlawm a rawn kuh mum a khaw an hmu em a rawn kuh mum tet tet hlawm a chu chu tunah hian vawiin hi october ni 21 a ni a ah thla tawp kan lo hnaih leh ta reng mai a chuan hei tihianin a then chu ah la hmasawn em em lo te ngai reng a la awm te pawh an ni a mahse khua a rawn that chhoh hian saron chu an rawn kuh mum thut zel a nih chu maw chuvang chuan hei ka saron te pawh ah. Tukin ka han chho chu a rawn kuh mum thut hlawm a ih kung eng emaw zat chu kuh mum an awm ve tawh a nih chu maw chuan chu chu ka rawn hmuh chak cheu a chuan an dinhmun hrim hrim kha ka rawn hmuh dawn cheu a a then erawh chu an la ngawi thiap hlawm a then erawh chu an rawn kuh mum sep sep a ah an hmuh nawm ve hrim hrim a chuvang chuan min lo thlir pui turin ka rawn chhawp chhuak leh a ni a eng nge an an zel dawn ni hei tihian vawiin tlai chu ruah nasa tak mai a rawn sur a tui hi ka pe hneh tawh lo a nimin tlaiah khan hmanhmawh tawkin ka han pe ka han pe a mahse engin tui duh ang pawn ka ka leih hman lo a khua thim tawh a ka duty haw na pe ka nih vang khan ka duh ang pawn ka pe hman lo a hei hi kerela soft pink kha ania khu a rawn kuh mum khu maw hei pawh hi a rawn kuh mum tan a chuan hei an rawn kuh mum tet tet hlawm a ah. A blur deuh hlek han zoom deuh khan maw par mawi tak hmuh thuai tum ang hei pawh chuan hei ti hianin miss holland te erawh chu an la kuh mum lo a a ngai te te in an la awm a an kuh mum ve tep tawh ang heng pawh hi maw chuan hei ti hianin kuh mum leh kuh mum loh a inkar thlak a nih chu blueberry pawh hi an kuh mum tep in ka hria a mahse engin hetia han bih mai hi chuan kuh mum hi chu ka la hmu chuang lo ta mahse kar leh lamah hi chuan an lo mum leh thut maithei a ni. November ah chuan kan par tawh dawn a ang khawp mai hlawm a ka sawi dik khawp mai November ah chuan kan par chho ang ka rawn ti a hei tunah hianin October thla tawp a ni a chuan ruah te a rawn sur leh a tun tum ruah sur chu a lawmawm dan dangdai khawp mai a pot hul lutuk tawh kha a rawn chiah leh ang a lei tha kan pek te kha a rawn boost leh dawn nih chu maw tikhan ah chakna kha pe chhuak leh ang a lei kha lo hnawm chuan tiang khanin. Ah hei heng te pawh hi spotted ho te pawh kha a zik thar hmasa ho khan ṭil a then chu ah a kuhmum te kha an ro ve pah bawk a maw chuan hei tunah hian rawn kuhmum leh hlawm a chuan hei hi ah hei hi mahsuri pink kha ania hei pawh hi la kuhmum lem lo a. Chuan hei deep purple te kha ania pawh la kuh mum lo a hetah hian kerela red a awm a kerela red pawh hi la kuh mum lo a a zik ka la sik chhum a kerela red kha chu maw kan la hmanhmawh vak lo a nih hmel khawp mai a hei hlawm a hei erawh chu rawn kuh mum a rawn par ve sep sep a mahse an colour hi la chhuah hlawm lo maw tikhuan an kuh mum a then chu rawn parh a. An colour kha a la rawn lang lo a hei hi violet par violet star purple star te pawh kan tia ah purple star ka rawn ti mai ang aw hei hi violet a nih chu chuan hei ti hian an kuh mum sep sep hlawm a nih chu maw chuanin hei hi tah hianin a rawn kuh mum ve bawk a tah hian. Hei hi orange ania hnah rang orange kan ti mek a hei baby pink pawh hi a kuhmum khaw chhung rilh ah khuan a insiam a maw baby pink pawh hi hei chu la kuhmum lo a hetah hianin hornbill yellow a awm a hei pawh hi la kuhmum lo a chuan hetah hian thima a awm a thima pawh a la kuhmum lo a hmuh theih mai tur chuan hei. K white ania la kuhmum lo a hei pawh hi chuanin hei kuhmum lo an awm tlar a hei hi a kuhmum a hei hi alo kuhmum a hei eng nge ka hre tlat lo a chuan hei hi tecoma pawh report a ngeih khawp mai par tep tawhin ka hria tecoma pawh hi maw chuanin tecoma kha ka paih teuh a ka ui khan pakhat hi chu kan phun hram teh ang ka tia hei hi hei pawh hi a kuhmum a kuhmum ve tek tek hlawm a maw thli leh ruah a han thawh hian eng nge an leh dawn ni nge an len thla leh dawn nge len thla dawn lo chuan hei ti hian hei pawh a rawn par ve tawh a dip buk red kha ania. Hei hi par duh ber mai maw par chhuai chhuai reng mai a kum tluan a par a nih heng ho hi chu maw par duh em em a fur lai hian an chawl ve a bak hi chu heti a rawn ro ang a ti mai ila a par hi rawn chuai ang a sirah a rawn kuh mum leh tuar ang a hei hi hnah rang yellow a nia hei pawh la mum lo a nih hi la mum lo a mum lo hi tam zawk an la nia mum khan awm hlek hlek a. November ah chuan khang mum ho pawh kha colour te an rawn chhuah tawng a ah a kuh mum atanga a rawn par parh chhung kha kar hnih te a ngai ka tih kha aw saron hi chu an par chhung pawh a rei a an rawn par chhuah chhung pawh hi a rei nih chu maw an par chhung a rei ang chiah khan an rawn kuh mum atanga rawn par chhuah chhung hi a rei em em mai a ni nghah pen ngai em em a. Hei pawh hi an la kuh mum lo a ka la sik a nih chu maw hnah te hi hei ka sik chhum a rawn chawr leh sep sep a tunah hi chuan an par tawh chuan ka ring a ni baby pink hnah rang a nia hei pawh la kuh mum lo a kuh mum lo kuh mum lo hei kuh mum thet thet a pikzi queen kha a nia sen dang rawn par thet thet a hmuh har khawp mai khaw khuh lai khuan maw rawn kuh mum tiar tiar hlawm a. Chuan kar hnih han liam leh se chu par hmuh tham in rawn awm tawh chuan ka ring a khaw in hmu em rawn par ve tek tek hlawm a chuan hei hi dawki kha ania kuhmum kha thil leh ruah khan nan tla vek a hei ti hian a thar in an rawn kuhmum thar leh hlawm a hmawr tinah hian rawn kuhmum leh sep sep a. Chuan kar hnih hnuah chuan hei pawh rawn par parh tawh tur a ngai ang aw kar hnih hnu hi a ni zel a an rawn par parh chhung hi hei pikzi local pikzi ka ti mai hi chu maw pikzi pink kha ania chuan a rawn par tawh kha pawh la ful lo khawp mai a chuan hei pawh kuhmum a. Hei hi orange dal chi kha ania hei local kan tih ang mai kha ania chuan hei tomato pawh an par a tomato pawh an par a mawi lutuk hei christmas par pawh a rawn par tan a a mawi dawn a mawi dawn chuan christmas par hi kan hriat angin hetia rawn par ah hian a hnah hnuai lampang a chang ho kha an lo ro ve thin nih chu maw khang te kha pot ah in dah anih chuan lo thian thin ula. A chhip lama rawn par hian an rawn chang mar a a hnah hlui hi an rawn eng ve thawt thawt zel nia khua te rawn thal chho bawk nen maw vawiin ruah sur chu an ngeih viau in ka ring a ni hei hei hi zing lampang video ka lak a ni a a mak deuh mai chu ih balhla tui ka pek apiang hian ruah sur duh em em hi hei vawiin tlai pawh balhla tui ka um ho kha ka han pe leh a ruah hi sur leh vak a mahse a inchawhpawlh mawi turah a ngai ang hei strawberry pawh a lo par tan a. Chuan dang pawhin par ve tep tur ang ngai ang ti hian enkawl dan in ang theuh theuh pawh kha an rawn par hun hi inang lo em em mai a he lampang hi chu engmah par leh aw tah hianin hemi hei hemi var hi chu a rawn par lian chho zel a a colour erawh chu la rawn chhuah vak lo a ni khawi hmuh em an par chhung hi rei nia an rawn parh chhung hi maw. Chuvang chuan hmanhmawh leh theih pawh hi ni lo saron ah hi chuan maw an rawn kuh mum thungah hi chuan an rawn par ve leh thut tho bawk si a tikhuan hmawr tinah hian rawn par beisei ila chuan hei hi paper cut baby pink ania hei pawh hi a hmawr ah hian kuh mum a rawn tawn puak tep tawh in ka hria heng ho pawh hi rawn par tep tawh maw. Hei hi Kimpuii petal hlai kha ania rawn par tep tawh hei pawh hi magenta hnah rang la par lo a chuan inhnuai lamah khan par tlem a awm bawk a an la ful lo khawp hlawm mai a hei dragon fruit pawh par ve a rah bawk a tiang kha a ni a inchung lampang dinhmun chu chuan hei ti hianin. Hei pawh hi a zik hi. A sei a a fere bawk a ka sik daih chuan tiang khanin a fere leh sei deuh ho kha chu ka la sik tho a nih chu aw chhan chu tikhan a par hnuhnung ho te nen khan a zik rawn chhuah thar par leh te nen khan a inkhuan rual dawn tho a maw chuvang chuan filawr kha chu ka la sik zel a nih chu maw chuan. Par mahse kan sik tho zel nih chu sei deuh deuh ho kha chu maw hei pawh kan sik daih a a hnuai lamah a rawn par mai a nih chu maw tikhan an par tlai na a ni lem lo a a zik kan sih kha a shape kan siam mawi na mai a nih chu maw tiang kha a ni ta a ni kan inchung lampang dinhmun chu maw chuan inhnuai lamah kan kal leh ang a. Chuan helaiah hian thil pakhat lo hrilh lawk duh che u ka nei a hei hi inhmuh ang hian a hnah hi a rang a hei hi hnah rang lo hian a rawn pawlh tlat mai a ka craft a ni miah lo a mah a rawn inpawlh a nia kha kha in duh loh chuan mix in duh loh chuan lo pawlh paih daih thin ro aw tikhan a inkai ve thin nih chu maw hnah rang te pawh hnah rang lo ah chang vek kan tih thin na chan chu hetia a inkai kan then loh vang hianin a in change ve thin nih chu hei engmah crafting ka bei lo a mahse amahin a rawn in eh. Tial lo ve tlat mai a nih chu hei hi a rawn a kaia hi orange dal kha a nih ka ring a maw hemi hi tiger ah tiger pink ania maw hemi colour hi ih hemi a hi a hnah hi in hmu ang a a rang thek a mahse a rang lo khan tangkhatah khan a rawn ah pawlh tlat mai a chuvang chuan a inkai ang a local phei chu an thang chak sia ih a local zo vek ang tih ka hlau a kei chu ka paih daih a maw khatiang kai. Kai in duh loh chuan in craft te nih chuan thu hran ania in kai in duh loh chuan in lo paih daih thin dawn nia aw eh a local zawk kha in lo paih zel ang a a inkai chak riau thin a maw chu chu ka lo hrilh leh lawk che u hei hei pawh hi rawn par tep tawh ang hei hi maw. Chuan inhnuai lamah kan chhuk leng a hei hi crying beauty ania a purple tak deuh ania maw hei hi a la par lo a hei hi hei pixie yellow ania a par tan a pixie yellow kha chuan hei kuhmum sep sep a khi inkarah te khian then chu rawn par colour a rawn chhuah tawh bawk a pixie yellow kan par ve leh bawk a. Chuan hei a bula mite ho erawh chu an la par hlawm lo a queen peach te ah hrang hrang an nih hlawm hi dolphin te ania hnah te kan sik ve leh pah a chuan hei hi tiger orange ania hei pawh la par lo a chuan hetah hian eng eng emaw an hming pawh hi ka hre leh tawh hlawm lo la par lo vek an ni a helaiah hianin chuan hei. White eng nge kha aw hei hi white a hming ka theihnghilh daih hei hi tiger peach kha ania mahni ka report kha ania khupa rawn kuh muam tep anih kha aw rawn tawn puar tan a tiger peach an hnah ringawt pawh hi an mawi ania heng ho hi maw chuan tikhan kan en phei zel ang chuan heng ho hi an la kuh mum lo hlawm vek bawk anih hi aw. Chuanin kha kha kan saron dinhmun chu a lo ni a mahse vawi leh khatah hian rawn kuh mum leh tuar dawn a helaiah hianin hnah rang var pawh kha a vawi khat parna kha a rem tawh a kuh mum zawng zawng nen thli leh erawh in nuai rem vek a tuna rawn par leh chuan vawi hnihna tiin ka sawi thei tawh ang chuan hei hi la par lo bawk a tiang kha a ni e tunlai kan dinhmun chu maw. Eng vak mah insawi theihna tur a la awm lo a an la kuh mum ve tan mek chauh a ni e chuan November December ah chuanin an mawi ve viau tawh turah a ngai ila par chhun ho chu maw a rawn par chho zel nih chuan rawn vung chho viau turah a ngai ila. Sawi sual lo leh tura in ngai la kha October ah chuan eng emaw zat kuhmum kan hmu ve ta a chuan hei inhmuh ang hian helai hianin balhla kawr kha ka chiah a ka up teuh ka tih kha maw chuan chu chu ka pe dawn a nih chu vawiin tlai chu maw ka pe leh dawn a ih N P K leina tur leh leina hmun tur awm lo tan khan balhla kawr hi a tha tawk em em a ni tih hi vawiin tlai hian kan sawi nawn leh ang a mahse pe tak miah lo ula dal te in tui nen in pawlh ang a entir nan balhla kawr tui kha no khat in hman chuan tui pangngai kha no thum in hmang ang hrethiam em tiang chuan ni chu in hman dal dan tur chu maw tak deuh a in pek chuan khami thlum leh thur sek khan ih. In thlai zung te in Pangpar zung te kha a ti tawih a, thaw thei loin a siam a, root rot a awm thei anih chu aw. Chuvang chuan balhla kawr tui hmang te chuan lo fimkhur ula, tak deuh deuhin lo pe lo ula tih kha ka rawn chah leh cheu a. Chuan kei chuan hei ti hian ka pawlh dal leh vak dawn a, chuan ka pangpar ka saron ho ka sem leh den den dawn nih chu. Ti hianin compost mahni insiam hi a tha em em mai a, chuvang chuanin sum save na chi chi khat a ni bawk a, chuvang chuanin ih lo pe ve vek rawh u tih kha kan sawi a, chuan hei ti hianin bucket ah tui ka dah a tlem ka pawlh dawn a maw tikhan tikhan hei hi bucket kha tui ka ti khat leh vek bawk ang a maw chuvang chuanin pek tak miah loh tur tih kha kan sawi nawn leh ang a in pek tak chuan in che chhe leh ang tih kha a hlauhawm a nih chu chuvang chuan tui in pawlh ang a tak deuh loin dal te in in lo pe thin dawn nia aw hei ti hianin ah tui pekna ah hianin kan thun ang a ka leih ve leh den den dawn ni ka saron te ho kha maw. A formula tlem bawk si a tha bawk si a an ngeih tih kha ka sawi tawh a kei pawhin ka pe fo tawh thin tih ka sawi a chuan midang experience nei tam tak te pawh an awm a balhla kawr that zia kha maw chuvang chuanin pek danin thiam loh erawh chuan pangpar tih thihna tha tak mai a ni bawk a chuvang chuanin experience te pawh in awm tawh kha aw ti thi ho kha in hriat reng kha chuvang chuanin dal te in In lo peng a, a mamawh ang tawk chiah an pek chuan chaw tha em em a ni tih kha kan hre nawn leh ang a, balhla kawr aia tha awm chuang lo N P K pawhin ah hei ai hian a tha bik chuang lo chuvang chuanin N P K leina kan nei lo nih chuan mi balhla eina kawr te kha in hawn zel ang a tikhan keipawh pakhat ei pawh ei la ka fun a maw lehkha in ka fun a ka hawn zel a nia chuvang chuanin ah sum save na tha tak a ni tih kha kan lo sawi tel bawk ang a ah chuan hei ti hianin. Ka han sem den den a, hei ruah a rawn sur leh sep sep a tunah hian mak deuh mai chu balhla tui ka pek hian ruah hi sur thei tawp a, hei tunah pawh vawiin tlai pawh ruah a rawn si leh ta sep sep a mahse tikhan pawilo turah a ngai ang phawt lei te hi maw ih kan hai hian kan sem.